ka channel lo thlir tu te chi bai le vek ule tuncham kan video chuan hei tuna kan hmu ang hian Chow Tauh kalo ti lang do na Awlsam a atui boka hei a mel en reng po hianin kan sianga tui mel a tui boka ni chuan ta hianin thirbela hianin badam ka kanga chuan tel hi tlem atam tam deuh hlek ka leya tam deuh hlek han ti khan thir fian lian ni vel ania hi kan lamang le do na ti hianin badam hi kan kanga nga chuanin thlengkum lian angreng deuh me hi kala a chuta chuanin kan Chow kha kan siam don ni e Chow hi ka chuma ka bun thli to a khang te kha chu kan sheve ka chuan tu man khalai kha chu tu po in kan sha a chuan chawa khan hei tomato kha sinte tin ka chana chuan hei purun var hi anur na anga khanin kanora chuanin purun var bul khat kha kanora chuan carrot hi pum khati kanor vek boka chuan bakhor hi mer khat vel bakhor le danya hi apani hian tian ka tel ve a kan nei zok kan tel theya chuan kan du chuan kan nei chuan purun sen na ti po kha kan tel thei boka chuan chi hi a altok tur ka tela chuan soy sauce hi thir fian hni ka tela vinegar thir fian khat ka tel boka vinegar aya hian limbu tui a tel theya chuan hei khoizu hi thir fian te khat ka tela khoizu aya hian chini thir fian te chan ve a tel thei boka ati thlum pur lava kha ati tui tok chawani chuan ta hian chili oil ka tela ati thak deuh tu tur atan hian a ei tu tur te nau pangan ni wangin ka ti thak vak ngam lawa chili flakes te chili oil kha ai tam deuh hlek po kha kan tel theya chuan chaw chi ka tela chuanin black pepper powder le chicken powder chaw chi kha kalau tel tem deuh hlek kha ai tam deuh hlek kha tel khan atui ka ti a chuanin ta hian fish oil ka tela fish sauce ka tela atui ti tan chuan tel ve ra u chuanin hei badam kha tel ka kan na nen khan satokin ti hian ka leilu ta ni chuan uluk dewin tian kan chop polanga fork hian fork a chote chuanin in pol chahara chu wang chuan kan kut khan na deuh lo khan ti hian chaw polila kutin fai dewin kut kan silanga chuan kutin tha dewin kan chaw polanga ti chuan a in chaw pol tha du ni thil chi hrang kan tel te khan tha dewin kan chaw kha han noi kwal vele lamo han kai rual tha sela ti chuan a tui mai ni hei ti hian kan hmunga he chaw kan te ang khan a mel kha lo moi ta a hi tela re deuh kan te ngai lo khan ti hian Awlsam devin chaw tui tak mai kha kan lo nei ta a kan po ni si lo sa tui lei po ni si lo chu Chow Tauh ka ti ta mai ani khati zong kha ni ya tu matalin in lo changkai pui le nge ka be se